Mizo Official Channel khhiartur le ngai thatu zongzong te chibai kan bu ka cheu tunrum chu R.Zodinliana thu zia tharlam tak mai US Democrats hoten khawhring an payam ni ti kanon share chuak do nani Mizo Official Channel min subscribe to tu te zongzong hena kan thinlung takin lawm thu kan soya kan channel la subscribe ve lo ten min lo subscribe pa min lo share sak ve turin in khongai na kan nge ne US Democrats hoten khawhring an payam ni avoi ni nan impeach ti in an ava ma se athleng lo chiang hle pu trampa paithak du tu te khover hriatin zil an ni Bible ziak tranchana pathian nam thlan kan mu chun chu Israel nam som le nam ni te an ni a nima sela a nam thlan nge Israel te chuan an Mesia an du lawa an hnola cross a hial an khen be avangin an tluk na chu khovel nam tin te tan mal som na alo ni ta ti chu kan thetheu ome mizo te hian a tirin pathian om ti hrema ila biak dan tur kan hrelawa pathian om nge ani ti kan hria dualin ram huai sual po an om ani ti kan hria ram huai kan hria dan ero chu a thalam ani lo nat na le mihring te ta na thil thalo thlen tu ani in kan hria kan hlawa an mani tlon lungoi nan an hne na kan in thoi thin ani mizo te kan van nei na pakhat chu chanchin tha hi a ti kan hrelawa kan hrian mi lo lai po min threreng tu kan pathian ero chuan kan dil ngai ho lovin tuipui rala mingo te kal tlangin pek kan ni a vanei thlak takin tuipui rala tanga mingo local tur le an thu soi lo oi tura mumang lama hriatin lo dong tu mizo zinga an lo om hlo mai te kha pathian mal som na ro pui takania hei hi pathian nam thlana kanin ngei ve theina chan pakhat ani ve bok ani keimani yang bok hian khovel nam tin te hian pathian nam thlana in ngai don sela in ngai theina chan turan nei vekinarin oma keini ai ma in US phei khu chu anin ngai theile zual nge yang kim clement hena pathian in puan dan chuan America hi ka hmangaya khovel thim zinga eng ni turin karuata ho sakna tam takin ka vura khovel nam dang te hliam tuam dam turte namte zok le chaklo te thlawang ho turin karuata ni atia adikhle ani US foreign policy zirin khovel athlamuang thin ani hi mizoten MLA thandona kan soi tamle kan shir fo thin chu pastor chona in larna bu hi ania mizorama kan political party te pon pastor chona in larna bu hi an hre in an rebel view maya party ne na mebel thein lai rem chang an dap thiam hle ani chutiang bokin kim clement US president tur a hrilok na po hi American ho po hian an enven sa hle maya pubaya lak lu ni nu po hian beisena siam tu po alani fanani ti an comment rang atangina lang thaya tuna po an bei ala dong de lowani kim clement a hrilok na thu a thlen dik le dan kan soima in former president Donald Trump pa impeachment trial kha thirkir thuakela Democrats ten khawhring an payam ni technology ya khovela sang zelangin mizo te pon ma kan son zela media changkang tak kan nei ve to in foreign media le podcast changkang le mason tak atangin news tharlam berber kan share zung thei to boka tuna I thlir le ingai thlak mek po hi ilo hriat to nu po ani nge yang ti ring chungin kan hoilam le puan dan ero ainan lo hlek thina wangin in thlahung lo tak chungin kan puak vele phong donani kan hria thewangin Donald J Trump chuan do dana le soichiana chitin reng kara Trump khatna chu mangzowin White House po alo chu asan to a kan hria thewangin a Trump khatna top lama khan Democrats lam chuan paithlak ngei tumin impeachment trial an kalpuya an hlo cham to ani kha Trump khatna aman chung khan impeach mai ni lovin khovela tanga no chu hial duin tha tumin an bei ani kha pathian chuan veng lo sela
a security te khan an veng him hau lovang le mi ho sa le thil ti thei tam tak ama phiar ruwa da that chak tam takara anun ven himalom hi chu pathianin a ven wang ani ti lo rual ani lo kan hriat angin November ni thum sang ni somhnia US presidential election a khan campaign lai po a mipui ko khom tur nei manglo le TV atanga lo thlir saktu po nei manglo Joe Biden khan mi sang tam tak ko khoma TV atanga nuai tam takin an thlir sak thin mipui po nga jok angalang Donald Trump chu chiang takin in thlan result atang chuan pai thlakin a oma election a thil fel lo tam tak mu chuakin in soima sela result ero adang lam pha chuang si lo result adang lam lo wang hian Donald Trump ero chuan voin thlengin in thlan result apom thuiro ala soilova Congress joint session a khan pubaya an certify taxi a chuan fel takin ain sa sengve tamai nin alang ani puan to thin angin January ni ruksang ni somni pakhata joint session of Congress an nei laya Capitol Hill a boina thlenga wangin Donald Trump chu ama trantu te fui pora boina chok chuak tu puin politics a inlan le thei to mi lo tura thiam lo chantir ngei tumin White House a chu san to nuwa po Liberal Democrat chole Republican nitlak lo Republican Senator pasari te chuan an la zui zela impeachment trial an kalpui ani kha impeachment trial kha ninga chung kalpui ani a famkim lo hle ma se thlirlet thuakila Democrats lawyer te chuan Donald Trump chu thiam lo chantir ngei tumin athu soi toite te la chuakin anzom khom waka president nitlak ani lo ziale boina chok chuak tu ani zia chu trapur chungin an soya athu soi mil turin video clip toite te chu an phor zela Donald Trump chuan thiam lo achang ngei don ani hi ti in Trump patran tu te chu an thlaphang runge yang le Trump lawyer te mela alang har sia aron lang masaber la in be se ya phalo na sa si Donald Trump lo tran ve em tu te chuan vote ti lo ma se an khur hlok hlokinarin Democrats lawyer te lain an soi thiam sia Donald Trump chu mipui hriat puilovin alo sual hle ani don hi ti mai turin an soi thiama mel hriat lo nula mel tha rim dunin in chu don ta ila khin an hu phurom khopang le kan tlom ngal derin arinom mi tuit la zoi khopa Donald Trump bo chian anan soi mai kha zong Donald Trump hrechiang lo tan chuan kheng bedro ti ve mai chakom takani Donald Trump a lawyer ten engtin ron chang bo tia thode de pagan thli lain impeachment trial nili na an hun na ron thleng ve ta a Democrats le Republican senator pasari te chunga bomma puak ve ta thunga Donald Trump a thu soi toy te an lak chu sakte chu a full in video an play khuma chimlam hoi zong in akal impeach la kani Democrats lawyer ten an ti chu marlam hoi zong in alokal rengsia tiang velani a lemchan le mi puibum tumna mai ani zia pholan na ti lo rual ani lo mi thu soi hi an thu soi ang anga soifam kim sak lo chuan an soi tum soi si lovin ako le tum alo danglam theile alo ni lali su hun lai chau ni lovin tun huna po lekha ziak tu te le farisai te an lo la om te hriat hle mai ru langa fing thu ro anga nun ne ma om thiam hi alo poimo hle ani don hi Donald Trump a tongkam an huat em mai le an soi war em mai chu fight like hell ti khania rem mun thlengin beile tang ti na ni theim an soi warin an tur na ngang maya ma se Trump lawyer te chuan an ma ni Democrats suai tululok tak te ngein chu tongkam chu an man na sajia le an manglai ngei video an play khum ta hrep mai si ani kha pu Trump an huat ma in an ma ni in homa satur an ni ti chu amit meng chin chuan an mithiam nge yang tin hei ba ka hian Donald Trump khan in thlan result ti danglam tura beina le joint session of Congress a in thlan result an lo do dal na kha an ho ema chu po chu an ma ni nge in
Donald Trump a certify ani don truma result an do da live video an play khum hrep boka azak zual deuh tan chuan poizong zonga o a poi ber mai ti hla kha sakachak khopang le hetiang hian kan ti lo kha hantingam tu reng anom lova zong in angum kha ka mulova a thian te nui zat ti nen khan ainang vel rengani Donald Trump hi khatiang mai impeachment an kalpui don ani chuan impeach tu ran tam khopang le Donald Trump impeach du tu ten zil hauna andong avaza thlak em tiro u Trump lawyer chuan he impeachment hi in id sik na in huat na politics a phubalak du na ril ru mai ani a dan lova thiam lo insantir tumna ni a hetiang ril ru hi senator ten pusu ti in senate flora American mipui tele khovel hriata Trump a lawyer chuan azil ta ze khlom mani kha Donald Trump hian thil sual na satakati intia dan lova impeachment kalpui hi thil sual lian tak high crime ani hi ti in a hrilbok zonu le zopa ten Donald Trump pathiam lo chantiran tumdan hi mol te ka hria thiam dan turin han soidon ta ila khopakhata hian nula mel thal efel takhia oma chu nula chu an khonula zat ve ai tamin an I sikin atong su lai changin soi chi ron hrep mai sela an pumte tinaderin he nu hian khawhring apaye tia beironin an khuwa tangin no chuwa dei tumin beiron sela chu tiang vel chu ani he tong kam ka mana wang hian Democrats hole Republican member Donald Trump impeach du tu te hian khawhring an paye kati nai ro chu ani lo tong kam dangin soi fiale don ta ila ro rel na ma a kheng bedro tia awrual nen po ainang lekani impeach tin an awanga ma se a hlotling lawang ti chu avoi ni na tan a thleng dik le ta ani lalpa na tho chi ani ti lo rual ani lo Republican tan thillomom Donald Trump impeach ani dong khan Republican lamtan chuan thil za thlak le hupurom tak ania nima sela he impeachment hi aphek le lamatanga thlir chuan Democrats ho hian an chau chuaka anmong chu khovel mit mu hlim sakan ni ti lo rual ani lova Republican lamte tan chuan lian da wate u naw safai pumpui suang vel kha anni khovel hriata Democrats havin thiam lo chantiran tummek chu tunge ani ti hriat tirin anoma Democrats ho te po tunge anni ti chu hairua lovin tarlanin nomta a antan anuam sot to angle US politics chungchanga hian thil tam tak soi tura oma e ka thu zia lo ngai thatu te le lo thlir tu te zinga kim clemen a hril lok na YouTube lamatanga lo entrin ten lo comment bel turin kangen chewa chu mirualin US politics a khuan hril lok na atam hlea hunrem changa hril lok na dangnen lo kirle kan tum don nia thlir tu zong te in zawa in lalpan mal som chewro se ole khati zong kha tun hunata na US politics chungchanga R.Zodinliana thu zia kanon sia chu theite chu ania Mizo Official Channel thlir tu le ngai thatu zong te in zawa in chibai kan buk chewa hun man nuam vek ule